papakhat rorum tak mai chung kwa wanga zelalut anua thinrap thak tak tur tu Bradley chanchin kan lo en hole don ani Bradley hi motor mechanic na thok thin ani a tu khat chu chutia na a tho mek lai chuan ana thona pa chuan office a kawin sum lampanga har satna kan to wangin naktu ka tang chuan he na hi local to tur ani lo ti in a han soi chu Bradley chuan makati in a ham hei hle a he ana thona pa hian tumlok sa nei in ama aya lak lu tur midang alo nei lok to chu ni in chungte wanga chuan lam siama he Bradley hi na atanga ban tir alo ni ta ni Bradley hi parorum le tongkem tak mai ani a chu thu a hriat chuan a man ruwa te chu la in lampang pan chuan a motor chuan a in khal ho a chutia in lampang pan a in khal ho mek lai chuan anupui phone mang kar chunga om chu vamu in heta tang hian Bradley hian nun jingkong dom lo zet a zo pha don ta ni Bradley chuan anupui chu vanei ngal mai lo chuan ral khata tang chuan a enterenga anupui phone man dan tang chuan ril helna anei ta a chu vele a motor tang chuan chuak ngalin anupui kianga chuan a vakala Bradley chuan motor kong khar chu honghal turin a hantia anupui chuan voin chu engwanga homa ngei ni ti in zona a han zot le ta Bradley chuan anupui ngong chu a han tuai hera anupui ngonga chuan mi pa phone anu ma hi alo omkul maya Bradley chuan thinrim tak mai in anupui phone chu a han lakanga anupui phone chu check-in mi padang abenge ani ti chu aman chuaka anupui chu oka vin le thinrim tak mai chuan in chunga lut ngal ro ti in a hril ngala anupui chuan engwanga thinrim ngei ni ti in zona a han zota Bradley chuan thinrim mai chuan anupui phone chu a pai sak ngala Bradley chu aril ru ana a anha atanga ban ani mai baka anupui le zelin alorin om lo san chu aril ru ana a motor te chu chuchia in a thinrim lutuk chu a in thata ringot maya Bradley thinrim lutuk chu in sumin in chunga chuan avaluta anupui kianga chuan engtianga re nge hepa nen hian in biak to ti in zona a han zota anupui chuan thudik tak changin hepa nen hian thathum vel chau kan la in biani ti in a han changa anupui Loren chuan sei chunjom halin thlainga mati kalta tang khan ilaka tang hian duat na le ngai sakna kadong ngai to lawa kalru hi alo depressment to ni in mani in komna sa a chungte ni wang chuan mi dang kalo be manani ti in a han soi chu Bradley chuan rilru chuan na rengot ka ngai tua thina wangin kanupui po ka ngai sakman lawa tuna tang chuan kanupui tan hun tam zo ka nei angai ni ti chuan ai ngai tua Bradley chuan anupui kianga chuan anupui ta na hunanga tok lawa wang te chuan ngai dam chu adila anupui ne na chuan na atanga ban ani thu te chu hril ngalin Bradley chuan mi pakhat a ming gilan he na ta na thok tura in soin chupa chu drugs dealer mi hausa tak mai ania chumin huaya chuan thove atum thu chu a han soya chu vele Bradley no bui Lauren chuan nilawe hetiang na I chu I thok tura ni lo ti in a han changa Bradley chuan na atangin ban ka ni to a na ka nei to lawa engtin nge sum kalak luang hei lo hi du than tur dang om to lo ni ti chuan a han changa thlasom paria taral nuwa chuan Bradley chu apartment sang ate kalkualin damdoi te chu pekualin chung hau chu damdoi sem kwal turten atita a Bradley po chu damdoi manga sum don na a khoita ka chuan a chung ko din hun po chu alo changkang ve ta hle a anu pa po chuan an lo lim chho ve tanta a anu po chu araya nikhat chu anu pa ne na khuma mutura anin siam mek lai chuan phone call adong tatlat maya chu a phone call don chu tu dang ni lawin gilan hena tanga adon ni in gila chuan rang thayang berin an hena local tur chuan atia chu vele Bradley po chu amator nen chuan in khal chuak ngalin gila chu avamuta a Lauren chu apasal Bradley a chua nu chuan Bradley thilti chu tha ati lowin arilu chu anuam thei ngai reng lawa apasal Bradley chu angai tua thei hle a Bradley chu gil bulawa thlen chuan gil chuan thian Elizara Mexico atanga thian nai vai thatak mai mel hriat thatak le mingthang mai ka nei ni ti chuan a han thrila anu rei vak lawa chuan Elizara le anaute Roman le Pedro te chu an lo thleng ve ngala Elizara Bradley a mu ve le chuan Bradley ne na chuan hemi te pani hi ikianga thok turan ni a han ti chu Bradley chuan adu lo na samaya achan chu Roman a hi damdoi edik mel tak mai ani wang hian adam doi rui chuan boina neu ta siamin
olsam takin police ten an manang ti chu Bradley chuan a hlawa Elizar chuan hemi te pani hi thiam thil nga le mi fing tak mai an nia chutiang thil chu a thleng lawang ti chuan a han thlema amero chu Bradley chuan ala du chuang lawa a hnuah chuan gil chuan Bradley chu a han kau fala an pahnih chau chuan ti dunin an ni hi kan thawpui chuan hei a hian kan hlawk anga kan sum dawna pawh hi a lian dawn ani ti chuan a han thlema somi te so I thawpui thei ani phot chuan in no te nei huna thathum chung chol ka pe ang che a han ti chu Bradley chuan hre tak chung chuan gila thu sei chu apom ta a Bradley an chutia aram ti ta ka chuan Roman le Pedro te chuan Bradley a thu ka chang chu an ngai chang tlat tur ania ama thum hulo chuan engma an ti tur ani lo tia a han sei chu Eliezer chuan an autte chu hrilin anin rem thei ta a achum khatnan Bradley le a thian thar Roman le Pedro te nen chuan hathar chu an tran ta a an hathar chu tuilam panga ni in hun rei to tak atanga an da to damdoi chu tui chung atang chuan an la chuak do ta a helai zinga hian Bradley hi a hau tu berni in Bradley an hlau thon ang ngai mai chuan Roman chuan damdoi ti chu atuma chutia nakal laya damdoi ti atum chu Bradley chu athin rim ta hle a Pedro chuan a thian Roman chu hrilvatin in rem siamna kan nei to kha Bradley hi hau tu berania kan za turani ti chuan a han soiwata Pedro chu tui chunga damdoi la chuak tur chuan tuya chuan a zuang luta anu reilo te a chuan box chu ron khai chuakin chu box chunga chuan damdoi million thum ban hu hi a oma arang labin chung damdoi te chu an be ka chuan an da a mun him lampan chuan an kalta a chutia mun him lampana an kal mek lai chuan Bradley chuan thilengemaw mu ani ngei turani a bek a lai chu tuya vom thavatin a thian dangte bek po chu tuya vom thaturin a han hrila a mero chu a thian te hian a thu sei reng reng chu an ngai poimo do lawa chumi an hek chuan ama chu kudan thak let jok nge nge a Bradley chuan kut thak let ve du lo chuan an kal chuan a kal tir ta a anu rei vak lawa chuan silai thom chu ari ta pop pop maya Roman le Pedro te chu police te chuan an lo kap chu ni in chuta le Bradley chu aril ru amang ang na samaya chutia ai ngei tu anu chuan police ten an ril hel lo nan Roman le Pedro te chu an hnung lampang atang chuan silai chu phorin akap ta maya chu vele police te chu ron kal na in engwangin nge heng mi pani te hi kaplum regot nge ani ti zot fia turin police te chuan Bradley chu an hruai fal hala Detective Watkins chuan Bradley chu a han koma damdoi lampanga innam noina anele nei lote zona zotin engwanga khalai muna omnge ani ti te chu zona a han zota Bradley chuan zona sang te chu chang vekin a mai ro chu police lamtena an hria du evidence ber chu an hria tak si lo awang chuan an beidong ta hle a Bradley hian mi panhi aka luma wangin court ma a in la nangai dona a mai ro chu police te chuan chance pe in court a in lan ma hian a chung te chu muti ram phal saka anu pui rai por mek nen chuan in komin thataka inen kol turin thu te anin cha Bradley po hi angai tuana akal tui ve hle ni turani anu pui mangai em le afa piang mai tur amhuman lo tur chu aril ru ana in shomati ve hle a atu ka chuan Bradley chu court ma chuan a in lana court chuan dan phal lawa silaya kola wangle mi panhi nunna alak saka wangin kumsari lungin tang turin achung thu an rel sakta ni Bradley chu Franklin Airgun Prison a chuan an hruaya sulai hun alu ma chuan a taksa a thil engemaw om zong zong te a in nei zung bun zong zong te po chu lak sak vek ania chu mi hnuah chuan medical exam nei le vekin medical exam an nei zo to hnuah hian sel lampanga hruai lu ania ama ang thawa zel tang thar tur lefty nen in muin lefty nen chuan prison management officer hena chuan rules and regulation an ngai tha a management officer Andre chuan belari kapiang in inum na sel atangin in ron chuak ngal turani ti in thu acha a Bradley chu sel chunga lu vele chuan in chirin ama le ma chu athiam lawani ti chu a impoma Eliezer nena in rem na thutlung alo pom mai chu poyati in a in chir te em maya chutia shom tak le ngui taka a in dom kun lai chuan Bradley chu alo mutui hle ni turani belari ka a thian dangte selan chua san vek to lain Bradley chu khuma chuan alo lamua chu vele ga duty Andre chu Bradley sela chuan vakalin engwanga ron tho chuak lo nge ni rules zong zong ka hril vek to chakha belari chuan helai hmun atang hian ron tho chuak to turani ani lo chuan ni thian zong zong te hian cho anei theilo pha hei hi itan last warning ani nga lang ti in Andre chuan Bradley chu a hrila
zan khat chu Bradley nu pui Lauren chu kuma amut lai chuan a in bul hnai a chuan a in rok tum chu mihring an lo kala chu thoma hriat ve le chuan Lauren chuan silai chu keng chuak in tukver te chu a han tin kuala chutia a han tin kual lai tak chuan tukver chu lo hongin tukver atang chuan ka mu thilna chuan Lauren chu arang kap ta a chu vele Lauren chu engma hramu mal lo chuan khumbula chuan a chat thatopa tu ti hriat lo ten Lauren chu a chena in atang chuan an ro ta ni atu khwa lo wara Bradley lur wal pui le fi chuan Bradley hne na chuan mi tu emuin an mudu che ni ti in a han hrila Bradley chu avakal vatin Bradley chuan mai chelampang doctor Denise chu ava muwa Denise chuan doctor Palesan min tira in pui naw pai me khi a that lo thu miron hril turin miron tirani ti in a han soya naktuk dar som ema hian doctor Palesan nangma nge hi mu che adu ani a han tia chu thu hriat chuan Bradley chuan makti na le lo thona deuh chu aneya a chan chu anu pui khan he doctor ming hi abula asoi ngai om a hre lawa atuk dar som ema chuan doctor Palesa le Bradley te chu anin muta a Bradley an doctor Palesa han mu chia chu a doctor hriat ngai reng le a mu to nuang lo hle ti chu hria in rin helna anei ta a ani hi doctor le ma changin Eliezer te mi le sa ani nge chu aring ta a chu vele doctor Palesa chuan Bradley chu akal chan chu hril siang halin khazana inches wala wang khan Eliezer khan 3 million lai a hlo pha a kha wang khan ilaka hian a thinrim em a doctor Palesa chuan Bradley nu puian kidnap thalak chu a hmuwa Bradley hne na chuan ti tur kan hril chenga chu itilo ni chuan inu pui rai puar hi kan thatang ti in an vawa chu vele doctor Palesa chuan sei chun zom zelin mi pakhat Christopher Redleaf prisoner block 99 a ombek chu i that nge turani chumi chu i that lawani chuan inu pui rai puar hi i mule to ngai lawang ti chuan thu chu a tha ta a chu thu hria chuan Bradley chu aril ru abuain engtia malak tur nge engtia kal tur nge ti po aril ru chu abuai hle a chutia sel chunga Andre ne na zui lut le chu Redleaf prisoner ta na du wang chuan Andre chu aswal ta thut maya hunenge mo ti chen chung chu Andre le Bradley chu insualin Andre chuan Bradley chu abeile le a Bradley chuan Andre kut chu ti cleakin chu vele Andre chu aw vakin aw thom chu gadang ten an lo hria gadang te chu lo thleng vatin Bradley chu an banta a Bradley chu handcuff friend tirin in hnuai lampanga chuan gat pathum te chuan an hruai thla a chu vele Bradley chu Redleaf a omadu wang chuan gat pathum te chu sual le in gat te chu a ngok thluwa a hnuwa chuan gat zinga pakhat chuan kamut hilna in akap ta a Bradley chu chathei lo chuan a oma chuta Redleaf prisoner chuan Bradley chu hruai tur chuan motora chuan ang khungta a Redleaf prison an wathleng chu guard te po chuan silai lo keng vekin helai mun hi miswal ton torote omkhom na mun ani wangin in khwa kirna po asangin a cha tha hle a Bradley chu block 99 na da lo chuan block 55 a zo kan data a helai lung in block number 55 atan na hi atan na masa ne na han compare chuan mun te nom tak mai ania komota te chuan ek te chu akai lei luai maya a mai ro chu heng hrom na le te nom na te hi thei ngilin anu pui chau chu angai tu a akor te chu pothlerin a mai te chu atuama chulai hmuna chuan amu hadama anu rei vaklawa chuan chutia amulai chu guard te chuan kongkaron kikin Bradley chu minute somruk chung pona om an phal saka chutia pona a chuak chu mitang thar ve tho direct chuan Bradley chu horon bia in Bradley chuan direct chu zona a han zota helai hmuna hian Christopher ati ming an omem ti in zona a han zota direct chuan helai Redleaf prisoner hian Christopher ati ming pureng anom lawang ti in a han changa chu vele Bradley chu aril ru chu amang ang hle maya thinrim tak mai chuan block 99 na om ngei theinan buaina siam chu atum le ta a direct chuan solai bula chuan vocal mi asu so hau so miswal hlang an nia an ti hlum mayang che tia a han soipo chu oi du lo chuan Bradley chuan chulai hmuna intipa tak tak omkhom te chu vocal chilin ava insual puile tamaya chutia an insual boilai tak mai chuan gat te chuan silai mu ron met puakin Bradley te insual lai po chu an top ta a chutia an insual top lai tak mai chuan gat te chuan Bradley chu man an watuma Bradley chuan anu pui chan chuana na
block number 99 na Christopher a tha nge theinan guard te chu lo sual le le in guard te nen chuan an buai le a Redleaf prison warden chu lo kalin a hnung lama tang chuan Bradley chu silai chuan atina helai hmuna om tlak ani lowe tiin block number 99 a chuan an son lu ta ni block 99 hi lein huai thuk tak mai mun thim tak mai a om ania helai hmuna om te hi electric mangin an sok trina Bradley po hi electronic device mangin akele akong te chu tuamin chuta chuan electric mangin an sok ta trina chutia chaw tak maya electrica an sok hnu chuan Bradley po chu amua chutia Bradley a lungin shom tak maya a om mek lai chuan anu pui rai por mek po chu alo chaw ve ta em maya doctor palai sale korean doctor te chuan laureni naw pai chu ti tla kan tumta a Bradley a current sok awanga chaw tak mai chu alo harle hnu chuan ring tak mai chuan Christopher tia awin chu vele a room le lama lo om chuan hriain helai hmuna hian Christopher atuma anom lo aron ti chu Bradley chu arilu chu ana a chutia ring tak maya Bradley a aw chu guard te po chuan lo hriain guard te chuan Bradley chu a omna tang chuan la chuakin electric chuan an sok le a guard zinga pakhat chuan ngaiom tak mai chuan Bradley Christopher an hmudu che tia awelin Christopher bula chuan an hruaita a Christopher sel an watheng chu Christopher ozong chu lo om lowin Eliezer le a thian te chu an lo oma inti thei tak le ngaiom tak mai chuan Bradley chu an lo nui so vela Bradley an Eliezer a han mutathut mai chu mak ati in soi tur awan hle a Eliezer hian Bradley chunga phuba lak nge nge atuma achan chu Bradley a zela alu ma hian Amelian thum chu achan pha a chu mai baka chuan u naw nu pasal pajot chu Bradley hian a ka hlum sak boka chu baka chuan Bradley hi police ten an man hnuwa Eliezer hi chui chuakin Eliezer hi damdoi manga sumdong ani wangin damchung lungin tang tura ti ani a ama hi pahaw satak mai ani wangin sum hangin guard duty te chu atham lung oya Bradley chunga puba ala nge theinan Bradley nu pui chu ruk bautirin Christopher a tha lo chuan anu pui hi tha vawin helai mun block 99 hi Christopher a that turin Bradley hi alo thlen pha ta ni Eliezer chuan Bradley chu electric mang chuan han sok le a taksa te chu a chaw ta a a hnuwa chuan Bradley po chu a room ngai a sel ngai a chuan le in chuta chuan idea thar angai tuata a phaikok hrui chu phelin chu mi mang chuan a taksa a electronic device an da chu atuam tata chuta chuan electric chu akal tlang thalhei thei talawa chu vele guard duty te chu local le in Bradley chu lak chu an tuma Bradley chu thoi tak mai chuan pona chuan chuak vele in hun reilo te chung chu pona hian min din tir te u ti in guard hne na chuan a han dila chu vele guard duty te chuan electronic device chu on le in chuta Bradley chuan an thayang ber chuan a han ti dera chu vele che lak na hun rem cha ka mu vele chuan guard te chu beile thutin guard pahnih zinga pakhat chu a that le a guard pakhat zawk tan che tuma om mek chu Bradley chuan oka vin tak mai chuan chabi kha ron lang hal ro ti chuan thu a han pe a Bradley chuan chabi chu la in guard pakhat zawk dam zawk chu a sel chunga chuan khungin akal hnan ta a Bradley chu thinrim tak mai chuan Eliezer a that tum chuan Eliezer a sela chuan a vakala chu vele amalte te chuan khoi ngala Bradley thinrim lu tuk puak ke chu akut thak po anal he a khoi pa chu a hmaya te tlo nokin pakhat pe chu a mitmu te akom chua saka chu mi hnuwa chuan Eliezer bula vakal hnain Eliezer chuan phone alo manga chu vele Eliezer chu apuma hnekin Bradley chuan Eliezer phone chu alak saka Eliezer hna chuan imi te kha kanupui hna kalson turin shilhal ro a hantia chuta Eliezer chuan Bradley thu sei chu ngai thadu lawin Bradley thinrim lu tuk chuan Eliezer ke dinglam pang chu ati tlia saka Bradley chuan Eliezer hna chuan inaw te chu biala kanupui laure ni kha ka thian gil hna da turin shilro ti in a hantilea chutia Bradley le Eliezer te an boi thom chu guard dang te chuan hriain guard dang te chu lokalin Bradley chu zona an zota a guard pahnih zinga pakhat kha khonge om ti in zona an han zota Bradley chuan pakhat chu athito a pakhat zawk hi aladama ronlu in tum vei chuan pakhat zawk po hi ka kaplum nga lang ti in a changa Bradley chuan sela guard pakhat akhung na bula chuan Eliezer po chu a hnuk luta
chuta Eliezer chuan anaw te chu bia in anupui Lauren chu gilan hena da tur chuan doctor palai sale Korean doctor te chu motor chuan ang kalta a Bradley chuan anupui chu himdam taka gilabula a thlen le thlen lo hriat dan phone call chu anga chang rega himdam taka Bradley anupui Lauren ni gilabula thlen nu chuan doctor palai sate chuan silai chuan an tin renga chutia thataka an le to nu chuan gila thin rim chuan doctor palai sate chu sniper chuan a kapta a Bradley nupui Lauren thin rim nutuk chu gila silai chu sak vatin Korean doctor chu akap zui vele ta ni chutia himdam taka Lauren in gila bula thlen nu chuan gil chuan Bradley chu phone call chuan a bia a anupui chu himdam taka a thlen tu te hrilin Bradley chu alom em a gila bula chuan anupui chu lo en call turin thu acha a chutia anim biak zo nu chuan Bradley chuan anupui Lauren chu abele a chu mi hnuah chuan a fa lo piang mai tur chu bemol molin thatak le dam takin lo sei lian la mifing tak iron la ni donia ti in abetalom loma Bradley chuan anupui le fa lo piang mai tur moto lo tura a in ngai chu aril ru na in a chapta homa chu vele pon lama duty te chuan phone hmang zo to do nem i chap zo to do nem aron ti chu Bradley chuan minute khat lek khunmin peleru atia chutia anupui ne anim bezo Bradley thinrim lutuk chu Eliezer bula chuan vakal le in Eliezer chu rap thak thayang ber chuan a sei salia alu le taksa in thren phok khop chuan a sei sa a chu vele duty le prison warden te chu an lo kala prison warden chuan Bradley lua chuan a kapa Bradley chu alo thi ve ta ni